Maite khawrama rophum ruk tun khua hnua an laih leh chungchang ngaihnawm tak mai hi kan ti chhuak tawh a. Chumi kan tih chhuah tawh chhuah khatna leh chhuah hnihna chu zawmin tun tumah hian rawn upload leh a ni e. Maite khawrama rophum chanchin ngaihnawm tak nei chu mithiam leh chhui miten an sawi dan chuan Lusei Nawlpuiin Tiau chhak atanga thlang lam rawn pana Tiau lui an rawn kan hun hi AD 1700 vel a niin an sawi a, chumi hma leh a hnuah pawh Tiau lui rawn kan an awm nual tho. Lusei hovin Tiau an rawn kan hma hian Zohnahthlak zingah Mizoram lo thleng hmasa an awm nual a, chung zinga hnam pakhat chu Hmar emaw Hmar tia an ko an ni a, tuna Hmar kan tih te hi an ni. Heng Hmar hnam peng hrang hrang te hi hmun hrang hrangah chengin an sul hnu pawh hmuh tur a awm nual a, an chen tawhna hmun te chuan an hnam hming an hnam peng hming an pu thluah mai. Biate leh a chheh velah te pawh an khawsa a. Chumi hnuah ho khat chu Lalmanga nu hova khawthlang lam pan zelin Maite khuaah hian an chhuk thla zel a. Tuna Maite ram sarual zawl huam chhung Mualkhang hmunah awm hmun an khuar a ni. Tun thlengin an sul hnu an lungdawh zawl te, lungrem leh thlan lung ni awm tak lungphun pawh hmuh tur a la awm nual. An sawi dan pakhatah chuan Lusei ni lo Mizo thlang thla hmasa zinga mi Pu Bia hmingin an awm tawhna hmun hming chu Biate an ti a, Pu Maia hmingin Maite an ti niin an sawi. Heng hmar hnam hi an chite peng Maite avanga Maite khua pawh hian Maite tih hming lo pu ta niin a lang. A nihna takah chuan kan sawi angin Maite a ni a, kan lo ti Maite, Maite ta niin an sawi. Maite ho, Maite hmuna an awm lai hian an khaw bul lawk tuna tahhlawn tih tak kham sei ve takah nula ten an thi hna tur tlangval an tah ti thin a. Chutih lai chuan thi hna chu an ngai hlu hle ni tur a ni. Tlangval ho hlawh atan chuan nula ho chuan an thil te te an hlawh tir thin an tih chu. Hmanlai mite kha indo reng mai an nih avangin an tan hmun him tak tak kha a awm lo va, an rohlu te pawh dah that viauna a awm chuang lo. An dah that him theihna ber chu khawimaw laia phum a ni mai. Mi hausa leh ro ngah deuh chuan rukru leh mi rawk hmang laka an him theih nana an rohlu te phum hi an lo uar viau a ni ang. Kan Bible-ah pawh vanram nen tehkhin a ni a, chu chu Matthai bung 13 chang 44-ah kan hmu. Rophum, rophum ruk han tih hi chuan kan rilruah thil hlu tak a ni ang tih a rin theih nghal mai thin. Mak ve deuh mai chu rophum kan han tih a, ro lai tak hi tun hma kan pi leh pute chuan thing ro tih a ro thlukin rophum tiin an lo sawi ve bawk thin tlat tih te pawh lo hre ve mai mai la a tha ang e. Rophum hi hmun hrang hrangah a awm niin a lang a. Maite khaw thenawm Hualtu ramah pawh rophum mual a awm a, hmanlai deuh khan Hualtu mi pafa hoin an lai a, thuk ve tak an laih hnuah meihawl an lai thleng a, an lai chhuak a, E, engmah awm dawn lo a nih hi, tiin an duh tawk ta a ni. Mizorama rophum ropui ber ni hial a thenkhatin an sawi Maite rama rophum chungchang hi tun tuma kan sawi tur chu a ni. Hmanlaiin Maite pa pakhat chu sumdawngin a zin kual thin a, tum khat chu reng ramah a zu kal a. Chu a kalna khuaah chuan putar pakhat hian leikapuiah hnang a lo hlai a. Chu sumdawng pa Maite pa lo hmuh chuan, Tlangval, khawiah ngei kal dawn, khawi khua ngei ni? tiin a lo zawt a. Anin Maite khua a nih thu a han sawi chuan putar chuan hmanlaiah Maite khaw hriat thin kha a nih leh nih loh hriat duhin Ṭawih tlang bula mi kha maw? a ti a. Maite pa sumdawng pa chuan a nih ngei thu a han chhan chuan chu putar chuan phur hmel tak maiin Chuti chu tlangval lo kal hnai teh khai a ti a. Leikapuiah chuan a ko a, putar vek chuan A nih leh hmar lama hmun rem kha enge a hming tiin a han zawt leh a. Maite pa chuan, Sarual zawl kan ti a, a ti a. Putar chuan, E, a la ngai reng a nih chu mawle. A nih leh khami thlangah khan hmun hming nei a la awm em? a han ti leh a. Maite pa chuan, Awm e, Lalmanga nu hmun kan tih a awm, a ti leh a. Chutah putar chuan, Chumi bul velah chuan hmun hming nei dang a la awm leh em? a han ti leh a. Ani chuan, Awm e, tah hlawh leh milu puk a la awm alawm, tiin a chhang leh a. Chutah zet chuan chu putar chuan, E, chu zawng ka thu ngai langin thil hrilh theih i ni dawn tlat mai. Puan ngo pawh ka phut ve ang a, ka hrilh tur che hian a man zo dawn hle si a, chuvangin puan ngo chu min pe ve rawh khai, tiin a sawi tan ta a. Lalmang nu hova kan thlang tlak dawn hian kan ruh ro chhawm thin leh kan ro thil kan phum a, khawtlangin puk chhung chhuat kan lai a, Thuk tak kan laih hnuah kan duh tawk ta a, chutah chuan kan ro thil hlu chu kan phum ta a ni. Kan ro chu darkhuang khup thlenga tian te, darbu khup thlenga hmun hnih a tian te, darbel lian hnih khat tlata thi dah inkhup tawn te a ni a, thil dang dang te pawh a la awm nual. Tichuan, nakina kan laih leh huna kan hriat theih nan a vungah chuan thi ar ngal kan theh zel a, Chumi hnuah ngun takin kan chhilh leh a, a chhilh nan puk kil lama hawi chho a, ding lama mi lei pur kan chaw ta vak a, ṭhangthar te chuan min chhel ruam emaw in ti mai ang. Khatia kan chhilh zawh khan kan hnu hmathup nan puk chung lam lung te chu hal thlak kan duh ta a, meipui kan chhep ta hluah a, kan tum ang chuan puk chung lung chu a rawn tla ta rup mai a ni. Tichuan kan duh tawk ta a, kan kalsan hma chuan kan rophum hi a neitute tel lova la an awm chuan an chhe dawngin awm rawh se tiin an chhia kan hnutchhiah a ni. Hei kei hi ka upa tawh si a, ka tu leh fate hnena ka han sawi lahin an ngaihsak der bawk si lo. Kei a neitute zinga mi phalna ngeiin nangin han lai rawh khai, puan ngo i lei tawh a, an chhia chu i chungah a tla ve lovang. Chung lam atang chuan i lai pawh phak dawn lo va, puk bula pang thing ding atanga hlam hnih vel atang khan i chhoh kher vak mai dawn nia, tiin an thil phum dan chanchin chu a hrilh fai ta vek mai a. A hrilh pah tak hian eng emaw remchan lohna avangin a lai ta lo a ni awm e. Mahse, chung chanchin han sawi chuan miin an ngaihven ta khawp mai a. Mi hrang hrangin tum thum tum li vel lai chu laih chhuah tumin an bei tawh nghe nghe. A laitute hian a phumtuten an chhilh lai an chhilhna lei vung an theh nia an sawi thi ar ngal te an hmu a, nalh tak taka tah em chhia te an hmu bawk. Mahse, lai chhuak lovin la beisei tak chung siin kan la lai leh ngat dawn nia ti chung zelin an bansan niin an sawi. He rophum lai tawh kan han hriat theih te chu pakhatna, Kum sangka zakua 42 ah chhawrtui pa huaisen a sawi tlangkara hovin an lai. Pahnihna, Kum sangka zakua 45 ah Tawih Hrangbila hovin an lai. Pathumna, Kum sangka zakua 73 ah Maite pa Pu Suak Thuama, Zaka pa Lian Eka, Pa Kunga leh Thanhlira ten an lai bawk. Anni hian feet 24 an hai fai a, chu an hai fai huam chhunga an rin lai ber feet 12 bial chu an lai ta a. Thuk tak an laih hnuah khawthim dawnah lungphek an lai chhuak a, a tuk an han chhunzawm leh chuan lalṭin chhit ngai khawpa thukin an lai a ni. Thi val, thi hna, thi ar ngal leh mil ruh leh ngal ruh te pawh an lai chhuak a ni awm e. An lu ruh leh ngal ruh laih chhuah te chu a lian viau leh nghal niin an sawi. Tin, darbu tumna thing te, darbu bawm te lai chhuakin inah an hawn a ni awm e. Palina, khua hnu kum 27 ah laih leh a ni a, a laitute hi Keifang lam mi za chhunga hote an ni awm e. Anni hian an bei nasa viau a ni ang. Gelatine-in an bawm vak a, mahse an hlawhchham ve ta tho. He ro hi an chhia nena phum an nih vang nge ni dawn ni? A laitute chungah an laih lai leh an laih hnuah eng emaw chhian thil lam a thleng tlat thin niin an sawi a. Eng chhiatna ber nge an tawh tih erawh kan sawi thei vek lo. An laih hnu lawkah a laitute zinga tel thenkhat chunga chhiatna thleng kan hriat theih langsar deuh te han sawi la. Lai hmasa bertute zinga mi tlangkara hi a hnu lawkah sakeiin a seh a, a hnua laitute zinga mi Mualpheng Manthanga pawh savawmin a seh bawk. Pu Suak Thuama hova an laihna a tel ve pakhat chu a hnu lawkah motor accident ah a tel ve leh. Chutiang chuan ngaihbel tur tingin an chungah chhiatna a thleng deuh zel niin an sawi. Kan sawi ang khan Pu Suak Thuama te laih hnu daih hian midangin an lai leh a, sawi angin 27, 28 kum bawr vel khan an lai a, an laih hun lai hi chapchar awllen lai a ni. Hemi tuma an laih pawh hian thil tha lo lam eng emaw thlengin an sawi leh tho mai. He rophum hi putar sawi dan ang a nih chuan Lalmanga nu leh a hote sul hnu niin a lang a, Ṭiau chhak lama awm Lusei hoten Mizorama thlang an tla kal zel hlau a, hmanhmawh taka an thlang tla turin an phum niin a lang a. Reverend Liangkhai ve thung chuan a lehkhabu Mizo chanchinah khan Darlawng ho sul hnu ni awmin a sawi a. An rophumna ropui ber niin a sawi nghe nghe. Mi eng emaw zatin he rophum an laih chung pawha an lai chhuak ta miah lo hi eng nge awmzia ni ang tih hi ngaihtuah tham tak a tling awm e. Heng kan han sawi tak laitute hma daih hian an zinga mi, a phumtute zinga mi tuten emaw tlang hriat lovin an lo han lai chhuak tawh nge ni ang a, tun hnua laitute hian a phumna tak an la lai fuh lo zawk tih pawh hriat thiam a har hle mai. Tunah hian laih chhuah lovin lei hnuai lamah a lo la inphum miah lang em? Nge a laitute zingah lai chhuak tawh an awm anga an lo zep zawk tih pawh hriat thiam a har a. Tuma lak chhuah lovin a lo la inphum tha mial pawh a ni thei e. Chutiang te a lo nih chuan leilung che vel lei min i lo leh eng eng emaw vangin mi vannei pa hmaah a lo la chhuak mial mai thei asin ti rawh u. Heng kan han sawi tak te hi upa leh a hrehawm te ka kawm kual atanga ka hriat dan leh ka han chhui dan te a ni a, hriat fuh tawk lo leh hriat kim loh pawh awm thei a ni a. Chuvangin chuti anga ka sawi dik tawk lo hria leh ka sawi kim loh te, he rophum chanchin dang hria te in awm a nih chuan min hrilh thei ula ka lawm hle ang. Tunah chuan chhuah hnihna i lo ngaithla ve leh thung ang u. Chhuah hmasakah khan la beiseiawm tak a nih thu kan sawi tawh zet hnuah beiseiawm a nih tawh loh hmel thu kan han sawi leh tur si hi a zah te pawh a zah thlak lek lek mai. Amaherawh chu ka hriat belh leh te atanga thu dik ka hriat chhuah hi hrilh che u hi ka bat leh ka mawhphurhna niin ka hre tlat si a ni. He rophum an chhianin an phum chanchin mak tak mai hian a hun lai chuan ngaihven a hlawh hle niin an sawi. An chhianin a phum tih takah a laitute zinga mi tu emaw ber chungah chhiatna a thleng zel mai te hi thil mak tak a ni. Mihringte hian vawi khatah thil hi kan hriat nghal vek loh chang a awm thin a, kan hriat belh ve zel mai zawng a nih hi. Kan tihchhuah hmasak pawh kha kum engmaw zat ka buaipui tawh hnu, a hre tur awma ka ngaih, ka biak phak chin leh ka hriat chin te eng emaw zat ka awm a, ka hriat chin te an ni ve miau mai si a, inhriat thiamah kan ti mai aniang chu. A hmasa kan tihchhuah lo ngaithlatute atanga kan hriat belh leh te kan sawi leh dawn a ni a. Chhuah hmasak kha kan thual leh thuak thuak dawn a ni ber e. Lai tawhtu kan han hriat theih te chu kum sangkhat zakua 42 ah chhawrtui pahuai sen tlang kara hovin an lai a, beisei la nei tak leh laih leh ngei tum chungin an bansan ta a. Chutianga beisei awm taka an la ngaih avang chuan sangkhat zakua 45 ah beiseina sang tak nen Ṭawi Hrangbilal leh Mualpheng Pu Manthanga te hovin an lai leh a. Anni pawh hian a hma laitute ang bawkin beidawng lovin an bansan ve leh tho mai. Chumi hnu kum sangkhat zakua 73 vel khan Maite khawmi Thian Zaho, Thian Paruk, Pu Suak Thuama, Pu Zakapa, Pu Kung Liana, hei hi Lian Eka tia hriat lar a ni a. Khatih lai khan thil huat thla la ni lovin inkohduatna lam a hawi lek zawk tih hria ila a tha ang e. Pu Pa Kunga, Pu Thanhlira leh Pu Zotawna ten an lai a. Anni laih chanchin hi tun tuma kan sawi tur laimu ber chu a ni e. Heng thian zaho, kum sangha zakua 73 kuma laitu mi paruk te hi inkawm ngai em em vek an ni a. Pu Zotawna bik hi Maite khua a ni sa lova, Hualtu khua piang niin a naupan lai kum 10 vel a niin. Ruallungah a nu leh pa in an pempui a, chutah chuan nupui fanau a nei a. Chumi hnu kum sangka zakua 72 ah Maite-ah leilet tur tha deuh a awm tiin an pem leh ta a ni. Hetia an han pem phei hian khing a thian lo ni ta te nen khian an inkawm ngei em em a, zanah te inkawm khawm thinin zau khatah te lo an nei thin a ni awm e. Chuti anga an han inkawm khawm thin chuan an khawram Maite rama rophum laih chungchang chu an sawi chhuak ta a, an thian za ho a han laih ve chin chu an chak ta riau mai. An sawi hawt chho zel a, laih ngei tum chuan an inbuatsaih ta sauh sauh mai a ni. Chutia laih tak tak tumna an han laih takah chuan a lai hmasatu ten engtin nge an laih, eng ang chiin nge an bansan tih te leh an laih dan vel chanchin te chu zawh hmasak thain an hria a. He ro hi an chhiat nena phum a nih avang ni maw? An laih hnuah a laitute zingah chhiat tawk an awm tlat zel mai niin sawi a ni a, an hre tho na a, an tum ta tho tho a ni. Kan sawi tawh ang khan kum sangkhat zakua 42 a laitute zinga mi Pu Tlangkara hi sakeiin a seh a, a hnu sangkhat zakua 45 laitute zinga mi Mualpheng mi Pu Manthanga pawh savawmin a seh leh bawk. Chutiang chuan tum hnih inhnaih taka an laih tawhah ngaihbel tur tinga chhiat tawk an awm zel avang ni ngei tur a ni. Kum 28 hnu, kum sanga zakua 73 ah laih chhunzawm leh tumna a awm ta chauh a nih chu. Laih an han tum takah chuan a laitu hmasa sanga zakua 45 laitute zinga An han biak mai theih awm. Mualpheng Pu Manthanga Savawmin a seh tak kha chanchin zawt chiang turin Pu Zotawna te an kal a. Thil awm dan te chu zawtin an thian ho a laih ve an tum dan te an han hrilh a. Pu Manthanga chuan beisei awm tak chunga an bansan thu te a lo hrilh hnuah, Ah, ngawi teh u, Savawmin a seh ve mai tur cheu a nia, Savawm seh in duh ve em ni? A seh ve mai tur cheu asin. A ti fiamthu hlut nghe nghe a ni. Tin, Pu Manthanga'n beisei awma a sawi avanga Pu Zotawna te phurin kan lai chhuak ngei ngei ang an han tih te chuan Pu Manthanga chuan, A, in lai chhuak peih lovang, keimahnin kan la lai chhuak leh zawk ang e, te a ti a. Chutiang chuan an infiam bawrh bawrh a ni. Pu Manthanga hi kan sawi angin an laih hnu lawkah savawmin a seh a. A hmui leh a hnar vel a keih hek sak a. Khang lai kha chuan thiamna te a la nepin damdawi i lo kha la tha ve hek lo le. A hnar te chu a hek ang ang khan a pu ta a ni. Pu Zotawnah lo fiam dan atang hian an lei avanga savawmin a seh nia a inngai tih a hriat theih hle a ni. Pu Manthanga hi Kohhran upa a ni nghe nghe. Chutia an mi biak rawn ina beisei awm mal a nih thu te a lo sawi takah chuan laih ngei tum chuan an inbuatsaih ta sauh sauh a, an phur ngei mai. Pu Manthanga fiamthu, Savawmin a seh ve mai tur che u nia tih lam hawia lo sawi te pawh chu engah mah an ngai zo lo. Rem lohna eng emaw takin a bum ro a nih loh chuan thulh an tum bauh lo a ni. Kar hnih khat riak turin mutbu nen buhfai leh a laihna tur hmanrua leh eng ilo nen ro an phumna milupuk lam chu an pan ta a, an inphur bawr ngei mai. An kal tur chu an phur a, an hlim a, Pu James Dokhuma dan takah an hlim chuan hai hlim a tiat tak meuh meuh a ni. A hmun an han thlen chuan an han enkual a, A tirah chuan a hma mite laihna lai lo deuh, a lu a hla tangin an lai ta a, lungte a lo awm bawk thin nen a laih pawh a hau tak veng reng viau niin an sawi. Sawt lah a sawt lo nang iang. An han lai an han lai a, ruh ro, ngal ruh, ban ruh leh lu ruh ro tih te an lai chhuak ta teuh mai a. Heng an thil laih chhuah te hi an tum ram a hnaih tawh zia entirtu ni ngei a lan avangin an hlim leh zual em em a, hah pawh an sawi phal lo, an lai tawh tawh reng mai a ni. Chung an ruh laih chhuah te chu puk chhung khawimaw laiah chuan an tlar del dul mai a ni. Pu Zotawna sawi dan chuan kan laih chhuah ruh ro te chu kan laihna ko tlangah khan kan tlar a, ngal ruh sei tak tak te, lu ruh hrawl pui pui te an ni a. Kan hlim tawh khawp mai. E, kan hmu ngei dawn e, kan ti a, a ti. Ruh laih chhuah a lu ruh lian pui pui. Ngalruh sei pui pui awm ve tlat thin hi a mak ve khawp in ka hria. Heti ang an ru tanga fit ruk chuang daih tur hi Mizoram hmun hrang hrangah hmuh a ni ve tlat thin a. Hmanlai pawhin Maite khaw thenawm Hualtu khua Lalnu vengah ruhro an lai chhuak a, a ngalrual chu a sei khawp a. Hualtu palian leh chak fit ruk tawn a sang Pu Chhunburan a ngalruh kha a ngalah a han teh a. Chu an ngalruh an laih chhuah chu a ngalah a han teh a, Pu Chhunbura ngalruh chuan a chen teuh lo an ti. Tin, an laih chhuah luruh a khabe ruh kual vel pawh Pu Chhunbura khabe kualin a tiat lo khawp an ti leh zel. Tin, hmun tha ram, khawhreng hmunah pawh heti anga ruh lian leh sei hi an lai chhuak tawh bawk. Hmanlai kan Mizo hun hmasa ah khan palian pui pui an lo awm nawlh nawlh thin a ni tih hi a chiang a. Hmanlai mi palian chanchin kan han sawi hian awi loh ngawt tur an lo ni lo niin a lang tlat a ni. An han lai zel a, lung a tam bawk a, an laih rei tawh ngaihtuahin an lai sawt hlei thei lo hle. Kar khat chuan lai tawh tihah chuan tlai khat chu an lawm leh zual em em a tur an lai thleng leh ta tlat mai. Thingril tha deuh mai, tliang hnu mam deuh, hreiha chen vel tur hi an lai chhuak a, a phunin an lo phun ni awm tak a ni. Umm, hei ngei hi a nih hi, an chhinchhiahna an ti a, an hlim lutuk chu an han inchibai vel a. Tin, chhuah hmasaka kan sawi tawh ang khan engping tah nalh tak tak, lei vungin a delh sawi te leh a kara buh hum him piala lo inzep te pawh an hmu a ni. A mak khawp mai. Lei hnuai hulah hian thil hi a lo tha rei thei viau ni ngei tur a ni. Hei hi an hring nuna beiseina hlimawm, hun hlimawm an tun san ber a ni hial ngei ang. An han laih chhunzawm zel a, khaw thim dawn hnaihah lungphek tha zet mai hi an lai thleng a. A sir tawn tawn te, chhak lam te an han laih vel hnu chuan lungphek tha tak tak hmanga kil li neia rem kual ni hian a lang a, thlang lam erawh an la hai lang lo. Chutiang thil awmze nei tak mai an han hmuh chuan an hlim leh zual hle a. Hlim leh zualna hlir an tawng a ni ber e. An hlim lutuk chu zin ngai lo zin haw inthleng tur phur ang maiin an sa thang kaih a, an taksa tang a vak mer mer kan ti dawn nge ni, an mur chuai chuai kan ti zawk dawn nge ni, chutiang chuan phurna vangin an awm a ni. Mahse, a nihna tak hre turin an la hai lang chiang chiah thei lo. An thil laih thlen chu a lan danah chuan thingrem lian pui anga lungrem niin a hriat a ni. Ni e, phur loh rual a ni lovang le. Chumi chhung ngei chu an ro dahna ngei chu niin a lang tawh miau a ni. Mi a nileng lo tan chuan an ro dahna a ni ngei ang tih a rin theih tawh miau alawm. Amaherawh chu chumi hawn theia an laih hma chuan an han hahchawl a, khua pawh a lo tlai leh zual tawhin A thim dawn ruai tawh nen, E, naktuk lama chhunzawmah i ti ang u aw, an ti a. Chumi ni atan chuan an duh tawk ta rih a ni. Paruk laiin kar hnih vel an laih hnuah an ro phumna ni awm tak chu an lai thleng chauh a ni a, an lo phum thuk hle a ni. Chutia an han chawlhsan takah chuan an taksa chu a chawl ngei tak nain an hma bak hlimawm leh beiseiawm tak avang chuan An rilru chu a chawl thei lo. An rawm lutuk chu an hma bak phurawm tak mai ngaihtuah leh sawi ho reng reng chuan muthilh zai pawh an rel thei ta reng reng lo mai. A hnua an sawi danah pawh kan hmu ngei dawn e kan ti a, khami zan khan kan mu mang lo ve an ti reng a ni. He an rawlaih chhuah tum len boruak vel hian an sawi thin Eldorado an tih te pawh min hriat chhuah tir hial mai. Natna leh lungngaihna te, manganna nasa tak kan tawh chang te hian awm ngaihna hre mang lovin a awm thei a. Chuti angin hmabak beiseina avanga hlimna leh lawmna avang pawhin awm ngaihna hre mang lovin a awm theih ve tho a lo ni. Anni pawh hian an hmabak beiseiawm tak avang chuan awm ngaihna pawh an hre meuh lo. An ding a, an thu leh a, an vei an vei a, a changin an han titi leh a. Thianpa, nang engzat ngei duh, engzat ngei phurh haw zawh ang? ti mai mai ten an infiam vel a ni awm e. Pu Pa Kunga phei chu a han zai thin. An ruh ro laih chhuah, ngal ruh sei pui pui leh bawp ruh sei pui pui te, lu ruh an laih chhuah an tlar te chu minung biak taka biain, Kan vai ni zai ang u aw, te a han ti vei thul. A changin milu te chu an khawng keuh keuh a, an zaipui vel a. Chuti reng reng chuan an tlaivar thak mai a nih chu, an hlim khawp mai. A tuk khua a rawn var a, hma taka eirawng te bawlin an bawl zawhah chuan chaw te an han ei a, an han bei leh dawn ta. Umm, vawiin chu kan hlawhtlin a ni tur a ni, kan hlawhtling ngei dawn e, an ti sauh sauh a, phur takin muangmarin an bei leh ta a. An lungphek hmuh thingrem ang deuha rem ni awm tak pawh chu chhak lam atangin chiang zawkin an han hai lang ta a. Thingrem ang deuha lian ve taka lungphek tha deuh deuh rem kual, a chung pawh lungphek tha deuh khup a ni tih a chiang ta hle. Hemi hi an hawn chuan a chhungah thi leh dar leh rohlu tak tak te chu a lo lang thut tawh mai dawn a ni. A chung chu kawih hawn theih mai deuh thaw a, an han laih lan hnuah chuan an han chawl leh lai lawk a. Tawkfang an han chawlh hnuah chuan an han bei leh ta a, a chhina lungphek chu an han hawng dawn ta. An phur lutuk chuan an eng emaw ti helh hawlh emaw ni teh reng ni, an ti hlei thei lo zawk hial a ni. Kan sawi tawh ang khan hei aia beiseina avanga phurna leh hlimna hi an dam chhungin an tawng tawh kher lo mai thei. A chhinna lung lungphek tha tak mai chu an han hawng ta le. An thil hmuh chuan an thinlung a thawng ngei mai. Mak an ti a, an hrilh pawh a hai ngei mai. A hma beiseina leh rinna vanga an hlimna leh lawmna leh thal thak khawpa beidawnna leh mak tihna, hrilhhaina, hlawhchhamna ngei mai chuan kar lovah a rawn luah lan ta si. A chung khuhna an han tung chiah chu chu lungkuang lian tak maiah chuan an hmuh tum thi leh dar leh ro thil reng reng a lo awm hauh lo mai le, a ruak deuh huai mai a. A chhungah chuan lei te chu a lo lut tawh hlawm a. An han bel chiang a, thlang lam bang lungphek tha deuh kha an lo kuai awn thla tih a hmuh theih a. An han en chian chuan puk chhuat thlang lampang ko hnuai lam laihnawmna atang khan thui lo te han hai a han kher chhoin a lang mai tih an hrethiam nghal a. Chuta tang chuan han leh kherin an phih chhuak a, an phih chhuah a an hai vur leh deuhna hnu hma lei vung pawh a la hriat theih a ni. An beiseina san tehlul vei nen an beidawng chiang leh si ngei mai. Pu Suakṭhuama te ho chuan Heti anga awlsam taka lak leh theih a ni tih hre ran chung hian a phumtute zinga mi a phumna tel ngei a chinchang hriain amahin emaw, a thiante emaw, a chhungte nen emaw midang hruaiin a han kal leh anga thlang lam atang chuan kher chhoin chung rote chu an pawt chhuak tih a hriat reng an ti a ni. An rindan ang ngei hian a phumtute zinga mi tute emaw intiam rualin A rukin an han la vang vang te pawh a ni mahna. Hemi tuma laitute zinga mi Pu Zotawna pawh hian kha mite thlang tlaina an phum khan a lungfing deuh kha thian hruaiin an kir leh ang a, an han la leh tih a hriat reng alawm, an la ngei a ni, a ti a, beisei awmah a ngai tawh lo a ni. Rinthu mai lo chuan a hriat theih tak tak tawh si loh. Tin, an thingril hmuh kha an dar bu dahna zawn an chhinchhiah nana an lo hman la lo nih hmel a, khami zawn chiah kha an dar bu dahna hnu ni awm tak awmna a ni. Chu lungkuang ti mai ila, lung thingrem chhunga thil awmte chu an han hai let vel a, thi, thina fang mal te, vakul chang te leh thing kual te an hmu a. Pu Zotawna nupui Pi Rang Hnuni Kumin sanghnih 21 a kum 77 miin a la kawl tha a ni. Tuna kan hmuh hi Pu Zotawna hawn an thim kual laih chhuah chu a ni e. He an ro laih chungchang hi khua hnuah pawh an thian ho hian an sawi an sawi thin a. Lo awm sela chuan kan han hausak dawn teh reng nen kan han beidawng chiang ropui si a an ti a. An aia lai hmasatute, an hma laitute ang lo takin an beidawng chiang khawp mai. An chhiat nena phum tih takah lai hmasak ber leh a vawi hnihna laitute zinga tu emaw chunga thil tha lo thleng ang khan hemi tuma laitute zinga Pu Lian Eka chungah pawh hian thil tha lo chhiatna thlengin he an lai atanga rei vak lovah motor accident avangin a thi ve ta a ni. Hetia a han boral ta mai hi a laihpuite ngei pawhin an laih vanga thil thlengah an ngai ve deuh tho mai.